ram huain min man bet tuna karan soi tur hi kanau pan lai ka thil tona niya ngai thla kanom jok nan kapuin min hrilang hian karon soi mai don ani thingtlang no pangdang ang thobin thalai te hian tui the kang te le sababe te hi anwam ka ti thei ema tunai mi te chuan anti dangai me ulo abikin sababe hi anwam ka ti le zuala ka per thak thei bang te poni mai thei ani voi khachu mani chawin thelei ka changa antlanin per thak po anwam phian mai ka chani hi thingsemi mania ara hian chepa hi anwai tang nel nel thina hetiang hi aper po anwam viau thina ni dangang boka thingsemim ka chanlai chuan chepa chu anon kal tam phian mai karloba panga chu ka per thata der maya khuwa po chu alo thim don tarek mai chuta pakhatal per thak le in be sein ka en uluk viau maya chuti lai chuan ka bengbula hian ho toro athim to ti himran rilani chu keipo chuan kalano pangve bok nen ka hlau viau maya ka per thak sa tal chu charkhom ka tum ram rama thim deu to ma se annoero afai veka ka juk muthuaya ho turin ka kaldon ti a chuan ka hnung lama tang hian ho pata che miron ti le ni chu thomom nalama ka ba hoile chuan ka hnung lama tang hian miron man thut maya min man tu tha chu achak boka kalu po ka chet kwal hlei thei lowa chuta apana kan khoile mai phei chu alo mul dur mai mishing pa ngai ni lo ti ka hret huaya arim te la chu a chem e mai le ngal min kwa thuta achak boka ka lawa chuan ka vai taruai mai le chuta kapina min hril thin tong trai chu ka tuma chutianga kan mai mi ching chi mai chu ka tong trai ma chuan min man tu po chuan min thla ta niang chu a mel po mo zui turam no chuna bo tamak mai ni arang chuan khonam pan chuan ka thei to ka chak chuan ka kal tanal nal maya in ka ba thlen chuan choi hun ve la lo ni to ka pi chuan choya chu mi lo la nga ka voin lama ka thil ton zong zong te ka hril nuwa chuan ka pi chuan kalu chunga chuan kut ngatin min tong trai sakta ni hemi ram huaina min man lai ka tong traya min thlawang te po kha niang tun thleng hian tong trai hi kalo uare mai ani no te trapri min zui kum sang kha zakwa somriat pali khan khot har kain kan khot hare hi kan kho hlui tang hian kilometer khat le chan ve velania khati hunai kha chu motor te hi ala tam lo khop mai ahlalu tuk lo nen athiarin kanin thiara kei hi heti hunlai hian tlangwal hanti dona tlangwal chi alo rol thar an tiang vel kha kan ve doa voi kha chu kanu le pa ten rama min ria san de maya kanu naw chau chuan kanoma kanaw hi erong bol tur chuan alarin tlak chi lawa kei chuan kan bol le phota bol zuwa chuan kan kholui lama kan kholuya vok in tur thing tuai kan laksa te chu voput phei ka tumani erong te ka bol zuwa chuan kan kholui lampan chuan ka kala ka kaliam hian ka thian te holam nen po kanin tok nual renga heti hunlai hi kan khokar kong an soi ran hunlai takania kan kholui ka thlen hian niala tlalo dewa manruwa chu hanla khom zung zungin ka tron khoma ka hole tawang wangani ka hopa hian mi ti ti thoma ka hriat kan khokar konga anton han soi talukila voi khat manrola mi pakhata kal chu kar konga hian putar pakhat hi muwa chutia biak tuma andara chu khoijon ni chu lo vot maya a hoison loklan chuan chu putar chu ram hnuai lama akal liam tur chu ba mule man ro kani chutiang te chu ka ngai tu kaya ka hlau ru ve khop mai chu lowa ka hu phur lai ber chu ka thleng phei don ta ka ma deu kong chak lam nimpika hian thom chu ranoma ke chuan engwa ka ma ka ngai lowa
chuta note hi aron trap tang ngek mai ni chu ke chu a thei angarang chuan katlan ta char maya kama luka khora chuan kain rabbila chutia katlu thowa kalle mai katum lai chuan ka ke chu ana deuh nge ni ka kal hlei thei ta de lo maya kal chu soilo leisi ka hanlek po chu ana ka ti ta em mai ni ka thing put chu kong sira chuan ka da tok maya tlan thei do hek lo le lau chung chu muang chang chuan ka ho thleng ta thak maya hemi zana hian kanina poriak ngam lovin kapi tein lama kan riak kariak ta dai mai ani ina ka to nuwa ru khoi thiam kan khoi tir chuan ka ke ru chu alo pel lo ni in kan ni chung zet chu ka kal tha hlei thei lo nge ani kapa teram ri kan lo ho nuwa chuan ka thil ton zong chu ka hril ta veka chumi nuwa chuan ka thing put kong laka kalta tok mai ka hun tak lo te chu kapa chuan a han la le ta ni tuna karon soi hi kapa ka hril nuwa ka voi khat soi le na chawani ram huai palian ka mu kum sang khaza ko somriat pariat kum khani in fawang lai niya ke hi ramwak pe ve te mai ka niya ma se saka lam hi kachem kalna ni wak lem lo ka saka to zong hi somvel ba kalani om lo be voi khat chu pangen ngon ti chu lowa kan nei ve a hemitum hian bu po thain sangal po antam nangiang mai kan ri te bu boi tran tir chu voi khat anei saka achan ve hlok chu anlo ei saka kan bu chu ai ve kan hlo wang chon ka pa chuan bu ve ngariak tur chu min tia ke po chu bu ven tum chuan ka variak ve ta ni sangal chu anlo lungam lo nan tin mau pung te ka khong ni leng thina zan khat sangal chang tur chuan kan bu mun lam chu ka pana ka chana lama chuan kalin waw lama chuan thom hi om reng maya ma se buam na chuan anlo kal lo wang chuan anron kal hun chu kalo ngak tarenga chuta le waw lama tang chuan sangal chu anron ngek tang ngek mai le an ngek dan la chu na tuaran ni ti po hriat view maya thong om nu tanga reilo te a chuan ka chana bula chuan palian dum deuh mai hian sangal chu aron khai phe ni chu ka te khin dan ber chu mishingin vok no te du to ka alua kan mana kan keng ang vel hi niya chu paliana mitla chu koi tiat vel hi ni chu paliana mitla chu koi tiat vel hi ala ni ome reilo te a chuan vawlam pan chuan akal thale ta amak ka ti kher maya ka chuka ke po chu ka ho tanal nan mai ani ka ba ho chuan ka chung te chuan makan lo ti mel le maya ke chuan thil ka ton vel min han zo po chuan eng ma ka soi that u lo wa thil dang chuan lam dang chu ka siam ta zela ka ho tanga kar kha chung chu ka dam lo ta char mai ani he thil hi ka tona tanga ka soi masak ber na niya lo em chu ni lo ma se amak ka ti ema karon soi ve ni e piro witha kumsang ni pathum khan tlongra la hian nul kan siama kan nul bula hian pirawete chung kwa hian nulan ran siam veya lo tho zo to thaila khom hun vela chuan kan boi khop maya ke hian nupui ka nei doa ma se kanau te hi anla naw ve deu wangin kan la in sang lowa hemi kumber kher hi chuan thlai te hi an tha in thlai po kan thar tam viu maya pirawite po ke ni ang tho chuan thlai po an thar tam ve viu mai thlai kan thara arem tran tia chuan ke chu tlonga chuan sangha man turin karia ka chul hi ri le ka tuma wang hian hlo te ka thlo le a achangin sangha te ka ba man thin bok pirawite po chuan chul chu an ri le dona wang chuan hlo thlobin an riak ve a nikha chu thlama ka mut lai chuan pirawi pasal chu meron nawa ke po chu ka thowa ka hoi chho chuan anupui pirawi tuyat lak tho te chu soya harwa chu suna sa nen tui chu alian viu mai bok hetia
นูรวิปัสสลินะมิรันปุณณชันจูเกหิกัดลังวาลายขจวนกันขัวจวนตุยเหลวเทียมสวยขกันอิเวชีนะจูวางมิรันปุนโปนิเงยกะริงานิลงลุยจูอเลียนเวบกเนนปิรวิปัสสลิหิตุยเหลวจูเทียมเวทาวมาเซเฮติยามีหันชันตูรขบจวนงามลบะมิรันปุนฮีเหลวนิปิรวิปัสสลินะอสวยนาลายาจวนจวงลูตินการลบาจวนกันมุดหัวยาวาวกำละมาจนละชัวกินปิรวิจูอปัสสันเลนจวนกันหันโบยโซมากันเทตุกกันชัวจงโปจวนมิชิงกันอินจันเจ้าตัดสีโลกัดทำละมาจวนโซนชวินกับปวนกบในยังอังจวนปิรวิจูกันขัวอินลำจูกันปันปุยตังหาละนี่เกจูกันหุยเหลี่ยมโนนิเรลบาจวนเรียกลุดเลงาลินนูละมากันจูลบกสีเนนเลวเตจูกัดเลวเลจาร์จาระกริยาตุกาฮิยันกันนูเตโปรันเรียลุอันตุมเงเงนี่จานาจวนวินละมาเลวโถกามเวเดวเนนกมุตัดหัวยาจานเลวนิจวนกะกงจูตูกุดเงจงกะเชหับลวะกุดวตักไม่ฮิยันกะกงจูอรันโคยากะหารจกไม่มิรันโคยนักกุดจูกามานะไลจูลาอินกันเอนะมาเซมักเดวไม่ฮิยันเองมาจูเลวอมโลปิรวิธีลายกันทามากันมุดตีร์เตขะกมิทาอโลลังโลเทสีโลกะเหลารุตาวิวไม่บอกจุดที่ลายจวนรัวจุรันตลาอินรัวรันตลากรัวจวนกันเลยกาจูมิชิงอินกันรับอังไม่ฮิยันอารันริเลเรกชีนะจุดตาเองเงนีตีเฟียตุมะกับว่าตาโกลารันเพดลายตักจวนนูรวิจูกับมาลำนิเวลิกาจวนโลอมเริงจูโลนี่ทำช่วงจวนกลูตาไลจุลาอินกันทำมาจังหันายเบราจวนกัลตัดตกมายาอภิเดวาฮิยันผู้เชี่ยวชาญนูปานเรียกาอันเรียนาจวนวกลินอันนี้จวนกัดโฮมจุอันเราเสียเงี้ยนี่ตับชักจวนเราทุดูนะอันนี้นูปาจุเองคิมกัสิลตาเวกมายานี่จุดาจวนหันเฉาโฮวินอันนี้จุอจงจายาจันขัวจวนมีรังติบวยตลบวันนี้ผู้เชี่ยวชาญฮีตัวน่าจวนเกาชันุปาจงใจมีตักอันนี้บอกกษัตริย์กากันินจูจิงดารุเวลนิยากับผู้จวนทาวโรมุดหุ่นเชลล์ทาวหุ่นเชลล์ทาวละตุยจุกจอยโรที่ปัจจุบันตุยโกนั่นเลยบาลทรีนจูรันดาเกจวนเขาเตปนอมเวริงะกัดตียกับผู้จวนงอยละกัลไม่รกมินตียเกจุกัดทว่าไม่พบพิโลจวนตุยคนลำจูกับปันทัดนักไม่ตุยกัดโจยกัดดาบจวนมีดังตีร์เวดวงเจกัดตียเกปจูกับผู้นางไหนนบุลาจวนอมินอัลไลซาเหลาเกนปาจวนปูอิตลังวานไลเตเฮียนตนฮีอินไอเวโลมียากัติยากับผู้จวนกงกลุจุงเอ็นปาจวนขีสจุกิโมยจัดไม่ขีฮารามีตินเอ็นกันอินจูนิขีฮัตติยากับผู้จวนสวยชนจมเลงงาลินกันอินหลวกันทักไลคานสลูฮีกระดูขบกะลกิมเจียลวะอดังโปกกับเจ้าจาวะอันวมโปกติทรีนขบไม่เกจวนจูสจุกอันอินจูดานจุกโจตากับผู้สยังเฮียนสวยตามอีละวัยขัดจูตูนันว่าเจริญตากทิ้งเสียงว่าควรสีปุยออกมาจูสีจางตัวจนกัดชัวกะตัวนักจานตุมนาฮีอาศัยวัดเดกเพจวนหวยในยังเตนันสวยเฮียนชีนะฝรั่งโอเลนไลนิบกเนนรำชัวจุกกระจากเวทมายาทิ้งเสียงว่าละมาจนกัดชัวกะกันขัวจังเฮียนฮัลุตุกันนิเลมนว่ามาเซอันสวยชานวางเตปนิยังมีเฮียนอันโลโปวักโลวะกับว่าเห็นจวนจงมันำดาร์สมประคัดเวลฮันิตโอเมเรียบุกเตจูกัสวลจุงะกัสีจานตุมนันมาจวนกับว่ากะละสนุโปอโลเจียชังไม่เรียโปกัจานมาจวนสักขีปตัวฮีทอมดิเมมไม่จวนโลกะละเกจวนกักาปุมายานูปพอยโลจุนทัลตุกไม่สักขีปตัวจุกับปุนุละกับบุกละมาจวนกับเฮตาสักขีกับจันเมวจวนหลายเวโตคุบมายาดาลิบอร์ชาวเวลฮันิโตโอเม
รังตักจวนกับวกละช่างเตียจวนกัดทุเลรานะอาทิมจันเตียจวนกัดฉักละมาจักจวนโถมจุรนุมเลตาเกยโปจวนกัสิลายจุกกาวะกะไลเลกัสิลายจุกะเมเบละกะเวนจวนสะจุกกินัลเซตไม่ฮิโลนี่เกยจวนกาไม่นะจางโปกะเชโลสะจุกโปจวนมินโมเร่งจงจวนสีตุยจุอาลาโดดกวงริงทวนีจุมักเดไม่เฮียนกะติริลาจวนมินชาเมเรนมายากะหวยเสนจุกะสมโคมาอาจักดัวตักจวนกะกาบตะปกมายาสะจุกโปจุกะกาเทโลดีเชียตักไม่เฮียนสีละมาจวนตลานลูดาเกยโปจุกะชุกะมุนเลมุนาจวนกะกาจิลตามายาวาวกะมาจวนกะนุกชาวะอาซาจันกะตุมนายจวนลำขัดเวลโดไม่เฮียนปดตูอมังไม่จวนอตลเพยโดมายาเกยโปจุกับพุนาสังเงไม่จุดาอันปอเพยเลกะเหลาบางจวนกะฉุดเบตาหันจันจันกะตุมจวนกะนุงละมาจังเฮียนมิรอนปลงเงมิรอนนำโปกะเชเชียงตะจิเหลากะมาละมาจวนกะเปเต็กเพยตะนุลมายากะเบงบุลาเฮียนโหโรมิรอนติตะไมนิโจเกยโจกะอินติหวยลุยเวตละตามานีสกาลูตัลจุกะโหนตูรนิกะติยากะวัดฉุดเบ็ดเลยกะฉุดเบลายเฮียนกะเบงบุลาเตจวนกันรันหุลไลโลกาวางเฮียนอิเชคโคปังเตมินรอนติยาเกยจวนเองามะไงลวินกะจันชุนจมเซลากันนุงจางเตจวนมิรอนจงเวลลีเฮียนกะเชียมีปลีเวลินมินคอยรนังไม่เฮียนกะเชียอาลูกะตันบุญเมวจวนกันชัวกะเวกโตเนเกยจวนกะเทยตบจุช่วยกะโหตาเฮมีจังเฮียนจงใจฮิกะวดเลจัวละกะโหติรละมาเพยจวนจันละมาเตมุเทโลเตนมินเสียงฟูชีนะมาเซปะเทียนฮิจุรำหวยเฮียนอันโลงำโลคบไม่กะกาโนทันีโนเวลจังจวนจงใจลำปังกะอวดบกเนนมินติบวยง่ายโตโลวะนี่ตีนกะปูจวนมินชิลกะมาลามินจูดสกุลจดไลนิบกะกันอุเลปาตินเดนเล่าเท่าตัวรินกันกะละจุดาโลกันเห็นจวนกับป้าจวนมามีตุยว่าจอยรอตียาอมนัดเตจุมินชิละเกยจุกกัลทัวยาตุยอมนักกับเห็นจวนอินเบเซอร์เซอร์ทอมกัสเซียกันเหล่าเดวบางจวนกัตุยเกนนะกัทาลขามาจวนกับเฮตัดยาเกยฮีกันเอาปันเดวบางเฮียนเล่าฮีกันเท่าเทียมเวจิเลวะนิเลงจวนกับป้าติบุลาจวนกันเอาตลเวชัดไม่เนี่ยจานาจวนกันอุเนนจวนเอรงเตนบอลสกสกะโจกันเอขมาจวนไรโปอมเหลาจวนกันมุตัดเดียกับป้าจวนมามีหนังอะไรอามุโรมินตีฮะเกยโจกันเราอินตินุลาเวจันโตเนนอาเซียลมามุดโจกัจูตัดละตากับมุตานีจันไลเวลาจวนกัจุนชัวจวนมินตีฮาระปนาจวนชัวกินกับปะจุงะกัจุนไลเฮียนทามหน่วยเฮียนมิชิงบิดโฮมฮิรอนริชัวกะเกยจวนเองะมากง่ายโลวะกามุเลตาไม่บอกกามุมังอาจวนกามัลปุยาเฮียนมิโลจูจุนีนเกยจวนกุดจุกันหัวนะอาจูเฉาเซละอาคอยโดนเชียตีอาจวนกะฮาร์ตาจุกไม่กามัลปุยกันคอยจวนกุตาอันจุนเฉานาลายจวนเวลจูอโลวดลาร์มายะเกยนี่เลรอลมุดูรัวลตาจูกามุฮิเลงัลทัวยะจุดากมุมังมาสังเท่าคันมุมังกันในชนจุ่มเลียมิรันจูดเลตาเก็บปวดชวนกะเลาเนียลเลมลวะอาคอยโดนเชียตีอาชวนกะฮาร์เลตาจุกไม่อารังตักชวนกะมัลปุยจุกะจุกคอยทัวยะปัดลิงบ้านเตียดเวลเฮียนมิโลคอยจุนีนอาบ้านเตลาจูอามุลนาซาเอ็มไม่กะลาวลุตุกจูกาวชวกชุดมายะกาวริงบกันยังกะปาเลกันูปวดจูอันรันฮาร์ทัวยะกับป้าเตจวนที่ลมเสียเตจุมิรันโจดาจุมินัวจวนเองมาตรงตัวเอ็มเราจวนจานาจวนกันมัวเหตุจังเฮียนไว้ขัดมาจานเรียกตัวจวนกาแฟง่ายโตลบวันนี้มินฮอลไว้ขัดโจกันเชียนเฮาเฮียนเลนข้างจาระเรียกันตุมากัดเชียนเตปอโจอันรันเพงงานมายาเสสีลุยละมาจวนกันอินซุยชัวกะ
motora akal theina chin zong chu kan kala abau dang chu ke in kan kala kan wa thlen phei chuan aria buk te sualin kan sual zo a hian tlailam dar li vel hari to ome len khang chu mun li vela kan zar chuan buk lama kan phei lea e rong te kan bola cho kan ei khama chuan kan len khang zaren tur chuan kan wa pheya kan wa en chuan ngakhing no te hi somni vela lo o ka kanen zo a chuan kan buk lama kan phei le nga la kan mu ta nga la ni atuk lama chuan mi chulami chome kan zong khoma tlailama chuan len khang chu kan wa zar lea kan zar zo a chuan jing lama sanga tlem kan ei ban nen chuan cho chu kan bar lea kan bar zo a chuan len khang chu kan wa en lea tun rum chu alo ok thata phian mai alunong chuan somruk vel dei tur hi ani ome anuam po kan ti phian maya atuk lam chu ho kan tum hun hani do nge nge ani e rong te bol sok sokin chei kham lama chuan zial te kan zuwa kan mule ta nga la zana chuan kana khi anron holle thinin ka hria khawata po chuaning ma ka khoi hu ngai lo anuwa chuan kaning ta deuh chuan zunpa chuan ka han en vela chutia min hol thei dur chu molemo nim tro koi de mo engma ka mulowa kamut na lama chuan ka let lea kamu hil don suar suar to tia chuan miron hol na lama tang bok chuan holang miron tia ke chuan makati to khop mai ka thian te kain chuan an mutui hlom bok si kabulami chu kan soi po chuan har lok thei si lo anuwa chuan ron har hlol maya ke chuan miron hol thule min hol na nu kanak sen hlur mai te chu ka muwa ani po chuan makati ve kher mai anuwa chuan aron har vele phak maya kathil ton le kanak vel te kanen tir le chuan makanti in lo hlauna sangang maya kil khata chuan kan thu khoma hemizana hi chuan tu ma kan mu hil to lo wani heta tang hian voi khat ma lui lama hian zanrek tur chuan kan thian ho hian kan kal le ngai to lo wani enge ni tang le bai scam boy mular kumsam ni so pani July thla khani ta in ka hria kan thenom pa hi kan sarwangin a borala a boral zana hian keipo anina kaum ve nge nge ni a boral no tanga ka ni no vela hian thoma chana kanin noya hian arin kan neya kanar ho chu zandar ko vela hian hei hi azan khatna niya hlaune yang mai hian an ra vak maya arin chunga chuan an thlok wal ta vak mai ti chuan thil han tum richor mai hi kan reta kapa chuna zuk ena engtin ma anum lo haron tia ngai thatlo na em po ni lo chuna ron mu ve le maya atu zinga arin ka zuk en ve lea kanar pakha chu lubung hian lo le dreng mai thi sen han farvel po engma mu turom box si lo ti chuan ar thi chu kan pai taringot mai ni azan ni na ni chuan hemizana hian kapa le kanu chu kan thinom te na chuan leng phei veya ahun ngaya buk chuan kanar te chu an rak le ta chel chur mai arena chuan ka zuklan thlaveya arwalin arin chhuata chuan ar pali chu lubung bokin thisen far muturom mi silobin anlo thile taringot mai ni chu kanaute pula chuan kanu le pa te chu vako turin katia anni pon ron pheya kanuin arahan mu chuan amit menga tang chon rin hnel nei ni om takhena oma lo om em chu ni lo ma se amak ema wangle kathil ton tua ka theingil thei to ngai lo turani awangin karan soi ve ni ye kan thelom pa bora lai vel tlangwal ho khohar ina anria lai vel po hian an waranda le an kom thlang vela arum tho man re thina an thelom te po kanin pia lamami te poin zanlaya an mutlain an karen light le ceiling fan te chu amain ain onin ain oblet zelani an tibok kanin bul ram huai liam kon bai
lal chung nunga thing sul thia tlang nuam khua cheng kania kaninom na hi khimi thing sul bung thlang lam tlang nung lama khian kanoma kongpui atangin mitlinga vel kalania ka soi tur hun lai vel hi chuan kanin le kongpuin kara hian in pakhat ma la lowa tuna chuan pahni om to ni ram noi chin ni chi si lovin kongsir ton tona nim hi khatavek thina phur lai phe hi chuan a hre om thei hle thina kanin bul chi a hian thenom pakhat chu mingin kan nei ve a anni in chu kongkoya takhiana om thunga apia lam chu ram ngo vek ani thung chumi kongkoi tak chu ni ram huai liam kon an lo ti thin chu kan riat ve ma thin hi chu tam tak om ngei maya ma se ka thil to ni tat lo wangin karon ta lang kher lo wanga kanin tak hi chu sang kha zakua somkua panga kuma kan saka tang khan voi khat ma hi arang tia han soi tur hian pakhat ma ton kan la nei lowa ma se kan veng hi afa le ma wang le ram nuai kan nai ema wangin thian te po hi zanama ron len te hi nuam anti lo pho thina chumi wang te po chu niang zana hian thenrual kom tur ka chua pe em na chan po ka han leng chuak ve te hi ka ho har thei boxia zan lai bel thak thenga len te hi ka thra thina ka thian te jok hian ka ho na tur hi min hu phor pui ta thina ma se ka hlau ve ngai lo ti la tlen chuan tot ka soi mai thei hlau lo tluk chu ka ni o me ma se zan khat chu sang ni parukum khani ta in ka hria zandar som pakhat vel hani to o me kongpui atanga ka ho chho chu a han thim chho map mai khopa ma se lighter amonga torchlight te reu te chomang kha ka nei ve rat maya chu po chu a han eng lo lai leng khop le ngal ding chunga chun hian le chu a chun thleng pha trok chau vel ani o me chutia ka kal chho chu ka ma chuan kanu le pa ten na an thoka an ha emo kong an kal ha dewa hei ha hui ha an ti du thinang hian ka ma chuan chutianga ti thom chu ka hria midang kongkal chu anom ve don ani hi ka tia hlona chang po ka hrelowa an thim box sia engang mel pu nge palian nge te deuh ti po engma ka hre thei lowani ke hi konga ka kal reng hian muang changa kal thiam lo chi kani wang hian kaum phadeu thuaya ma se an bul ka han thleng chu an mani tak mu turom reng lo hian thom chau chu an rom dut maya ka kal pel lai tak chuna lum deuh huam ni hian ka hria ke chuan ka hlau kher maya chak tokin ka tlan chowa o kha chu ka hlat ve tial chuan ka hria ma se meron ve tu om tla chuan ka hreta ka tlan chak ta kher maya kanin ka thlen don tre ba chuan chiang mang khengin ka tol thua ka chapal chu ala per da izui le ngal ka tluk lai te chuan kabula dinga om ve tlat om te chuan ka hria chapal po chu chhar ta lo chuan ka tlan le ta in ka thleng chu ka ha do kher mai ka chung te chu an lo mu vek towa lai te chu kanon neinga tlemin ka hlawna chuan min kian san ta deu ma se lungphu chu arang thadu kher mai le reivak lawa chuan amma lu ka rum ri ka hriat kha an ron rum chhole ta dut maya ka hlau thar le tangi mai mutna ke nu khud chu ka du do ni ma se ka tol thungna lama khan ka ber e ma wangin mungal thei ka ni boxi lawa chuti na chu ka tia pon lai thi ko na ka lo en te rengam ka tia rum ri po chu aron nai chho zela kanin zon aron thlen po chuan ala ron ri zela ken mai ngam lo ma se ngam lo in parda chu keu den de na kanin chuan engma mu ka nei chuang lo amak ka ti kher maya hlau po ka hlau bak to lowa mani in chunga tanga thlir ka ni do boka rum re dut chuan kanin an pel chowa kongkola chuan kwal ta lo chuan kanin pi aram ngola ma chuan ari phei ta dei mai ni chu aruk tak chuan karab ro ve kher mai le chumi nuwa chuan zial te ka zuwa
kain silfaya kamudon chau tia hian kanin pialuk ram hnuai tang chuan si hal chu ring mang khengin an ron u mai chu ka hlau nge mai chung khat le chu kan sikul chol lai vel ni ta in ka hria thingwai khat dal hi puro min ti thina kaunen hian kanin zui chuak ve nak nak thina kanin piango a chuan kanina tanga a hnai wangin kan pu mai thina a mun vel po oi viu ma se kan bel ve em to ni ni khat chu thingpu tur bok chuan kanin zui chuak le ta kau chuan sawa ve ba du wangin tlemin kan kal hladewa kan kom thlang pa dong setana anti mai na lasi awna mual kan va thleng pheya kau chuan so tilai ra tlan so ka wa chang lu ka nge heti lai vela hin iput tur chu lo jong mai ro ma se beng cheng lu tuk suang che idu le min lo ba ho san mai don nia tia ani chu chumi lampan chu na kal phei ta nga lani ke chu tle ma chak de wa chuan ka chowa thing se za lian de mai tla ro chu ka muwa put turin ka han la ta ne ma se alo la ro chiang no de chu ni in ari thale maya ka sa zo ka tui pai te kanina ka thut chol lai tak chuan ka chak lam nge thlang lam po ka shelo o hian horo aron ti dut mai ni chu ma se ka beng cheri ni yang ani lo point ka u hian miron ti thai ni don hi ka tiril ruwa ka u in miron fiam ani takin lau lo lutuk ang hian kanom te ang te ka tiril ru ve lani ma se rei ngian ka thut nuwa po chuan kau mel ka mu tak lowa chuan ka hlau ve ta dewa ho tur chuan ka in siama thing kan pu chau tia chuan ka chaka thing zar chu aron rituar tuara aron tlatari mai ni chu thlia thobok si lo ka hlau ta kher maya kau chu ka au ta vak mai ni ma se min chang thei reng lowa are deuh tlok ta chuan ka hria akal hla ta dewan yang ka tia man mo tak chuan ka thing pudrit tak mai chu ka kalpui ta lok mai ni konga te na chebok si thui po kala kal lo tia chuan ka hnunga tang chuan nam dor tu na yang mai hian ka oma ka petek phei nok maya ka tlu thel nge ni lo to na ka lain chumi mual ka kalpel phei trep tia chuan ama opa nga yang tho khan engangi ka thing huali put aron ti tamai ni chu ka khor na samaya tun no ka ngai toilet len hian enga tinge ka thing put ri tak mai kha kalo tan che san dai lo le ka ti thina aso to hlei lowa chuti chuan lau le khor zoi chung chuan ka thing put a rit box si net ka kal ta zela korte ka pel lai tak chuan ka thang che wang thing chu aron in soi che luai luaya azar na china tak chan tliak le taruk mai le ka hlau tuk chu ka trapur ni to chuan ka in hria chui mual ka pel chau tia chuan o chuan min laron lui kur zui trapur chung le man mo tak kal chung chuan ka u chu ka aw vaka nung lam hoilet ngam ani to box si lo malam pan chuan thailovin kanin chu trapurin ka thleng phei thei ta sha mani ka u chu kan ko ta chu thing pu chu alo tan me ka alo wa ho thleng dai to chu ni in asawa chan dum kha sawai nan lo tlan vak lo wangin kan kom thlanga kongom chu alo juk po thla chu ta tang chuan alo wa ho dai mai lo ni ka ngei lu tuk chu ka thing pu chuan keunan puk mai chu ka na pa ma se ka tap me le lau lu tuk miron mo chu miron pana min khongai mel deuh hian ka thing put te chu miron lak thak saka ke chuan engange min ho san ti ringot ka soya in chunga ka lu san ngal de ya in thiam lo mel deuh hian miron zui lu ta ka thil ton chan chin ka hril chuan min khongai melang reng khop maya ngai dam te min dil ta lu ma ma se aso to chuang si lo tun thleng hian khamol kha chu kala thleng phei le ngai ta lo wani choi fa bai tluang te nam te choi fan ti hi a then chuan in shelo mai theya man lai chuan mi an dam lowa an thi do na te hian anin noi tangin emo ani na tang chuan a thlok chuak thin an tia
hetiang nampanga kathil ton tlem hi karon soi ve do na ni sang hi pathum November thatop lamania pol rukani layani kapi hi pumpui kan sarawangin atam lo me ka heti lai vel hian azual tran tua kan chung pon inleng kan nei ve neu neu to mai thole zana chuna zual le ta inleng po anom nual tua pona jong turin ka chuwa ka zun line wan lam kaina ka hoi kual vela kanin chunga tang hian kutum tiat vela niang chu mei al lom hi lo thloka amain aron lang ngal to pani ber mai kan ngai ruat thiam dan tur chuan simei khu anunga meyang deuh hi chutiang deuh chu neya kanin thlanga indang chung atopa aral le maya ka hlau dewa ka mul thi te chu ading uai mai kalu nuwa chuan kanin chunga tangin thila thlok ka tia kanu chuan lo hre thiam ani yang ngoi turin min tia inleng kan la nei box sia ti chuan atuk zana thau chuan jung turin ka chuak le ta lau chung deuh si chuan ka zunga ka hoi kual lea mu in ring deuh si chuan ka oma anga yang bok chu a thlok chuak lai ka mule ta ka thin te chu a phodut dut maya ina ka tlan lu ta ka ba soi lea chumi nu de wa chuan ka pi chu a boral zui ta ni mi nan soi ka hre thina mani na hanton ve meu chuan amak ti mai lo chu soi dura wang duin ril ru po abang bo viau mai kha mun kha asang em ni lawom takte han soi tur chu ni lo ma se amake ma kan soi ve reng ange kut na thoka ei zong ni in ka hun tam jok hi chu kho chunga ai mai ram lama ka mang tam jok ti la ka soi sual lowang chu tiang ram lama hun mang tam jok ta na chuan sapela ram wa te ching chho tanin chun lama ni lengin na thokin chaw viau thin mai la niatla ka khuwa thim hi chuan ramwak turin ka silai nen kain pu chuak le thar thina kan lo tang hlabe taka hian aruam pakhadoma chu mun ka thlena piang chun mak tak mai hian ka torchlight eng tharing mai po hi athima nen ka tum ngian point chu ruama chona eng thei ngai haulawani chutiang chuan chu ruam ka kalpela piang chuan ka torchlight eng tharing zel chu athim mak mai thina wai khat chu nidangai chuak main chu ruam ka thlen to na chuan aruam chak dewa ramar ka muwa ka phur khel mai khuwa chu ana thim chiat lutuk lo wangin torchlight mang lo poina na mu thui thei viu maya phur takle film khur takin ka pan pheya thompo ka dim khop mai aruam ka thlen chuan ka pan zela ma se chulai tang chuan ka mai jok chu tumin ka silai cheng chu ka kuaya ramar chu tin wangin ka mai chu ka tumta ma se ka silai chu apuak ve ta haulawani chu makti taka ka silai chu en vungin a cheng chu kan koi kaw le ngata ramar chu ka tin le wanga silai chu apuak thei chuang haulawani chu chuta zat zong ka torchlight thi zia chante ne na mebel chobin kami ni lawani yange tin ka kalsana ni dangai main ramwak turin kainak chuak ma bok nen ma taka hankir lengut chu tloma kalabe tum sang bok sia kasachan tum sana lam chu kapan lui le ngata chumjana chon wane thak takin sakhi chu ka ka phlau le ngal kharwama ka torchlight han thim mak zel le ka silai puak thei reng lo kha thilmak tak chu ani ve chiang ani kan spot na aminga tlangwal te kan lo ni ve ta ka chuan thian te nen kar top lama inti thoben nan te in zuin kan ching chowa hetianga kan spot hian khopo naimo mi omlo na le tlopo bok lo na hmuna kan spot mai thina zan kha chu ka thian pa bian lu thendril runa chuan spotarota akar chuan khopon lam kan pana kanin phur chhuwa ka kan spot na tur kan thlen chuan kan thezui ngal mula no thum vel kanin nuwa chuan kan tong du tran ta kher mai le ka thiana chuan
aril runat na te chu asoi luam maya kan thiam angang chuan kan lo hnem ve boka chu tianga kan ti mol lai chuan kar bang chu tuimoni chuan aron beng thuang hian aron ripok maya kanin ring lo dun boka kan phudun zok mai tunge tia au dun thatin kan chuak zui nga la tu mai ro kan mu chuang lo wani kan chevel te chu en kualin ati tu ro mang reng chu kan mu ho lo wa lungaron lumani yang tin ka te chu kan han bel chiang lea ma se chu tianga lungden no omang tur nu ma chu om chuang ho si lo ngai ti thaluin kan lut lea no khat ve kanin le nuwa chuan ni chin no ka thil theng te chu kan thai ngil fel le diam to mai ka thian paril runa chuan a hlap le chu trap deu tro wa zai puin ka khongai angreng kher maya han hnim mai dan tu la ka shebok si lo kar nung lam chu voi thum vel aron beng rile thuaya ka thian pa chu rang taka chu ngalin tunge ati that maya a por to kher mai ke po chu zui ngalin kan por dun viu maya ati tu chu muning ati lang zong kan khoi du nge yang le ma se pona chuan mu tu reng om lova thi tho bu kin avot kher mai le ngan in fiam na chi poni lo kha imolu tok ka thian pa chuan atinang nang maya aphun nuan o mai bok chuta le kong thanglam hnim chu aron risung sum maya thichem chet satlia chu ani haulova ka thian pa chuan chumilam chu pan wata ta khan tunge om nang mani mo kar nung kharon beng ron chuak te tungei ni tina o chu avin kher maya atu chu ni chemo ahla te reng nen kaloti ve nang mai kanom na takhi khuwa tang hina hlawiau renga kan bulvela le kallama khan motor ding engma muturom lowa kan tok lo bok chutiang huna ke kalpe chu tunge ti hriat kacha kang reng khop maya chuta nimkar tang chuan nui zain sum ti hriat tak mai hian aron nui chuak kar mai le thin chu atiring zwal kher maya khanglang cha chuan ilo chualo chuan kan vom don che nia tin ka thian pa chan lung chu achar zui nga la ka thian pa chuan nui thom lo chuan chu avom zui ngal thuaya vom to lo te I vom poi palange tum lo de tual tha te po athleng thei tin ka thian pa chu ka khapa ma se ka thian pa chuan ala vom zui thom mai chu tinga ka thian pa in avom lai chuan nui thom kha are zui ngal mak maya ka thiana chuan lunglian ve tak pakhat hi avom thale fur mai miron ti boy to reng suang che tin kong thang lam chu kan han thlir du na wanga le san le mai kan tum lai chuan chabri fai thom chu aron chuak le ta ka thian pa nen chuan kan meng phok na sa te sin ka thian pa chuan tuimo chu avong fung ni kan ring nget mi to maya ka thian pa chu alungvom na lama chuan a phone light a mit enga adak duk mai tungeom ilo chho them tina otang chuan ain thiam lo ti ka hre theya alampana ka pheidon lai tak chuan ka thian pa chu atlu ni ma in ka hria kong thang lama chuan aw roi chungna tleng thata ni a phone na chu andin na khan ana thlau dai zui le ngan ka thian pa chu a minga ko chulin min chang du haulawa ma se rebak lo nuwa chuan por de hian aron wak ma se rebak lo nuwa chuan por de hian aron wak chowa hoang aron tingal ke po chuan engma zot lovin kara chuan kan lu ta kara tinunga light ati en rual che chuan me che pakhat kong koya akal liam tur che he kan mu mana chunu chu asam chu thurem ema athuam no te la chu abalem e mai le ngal khu imuem tin ka thian pa chu ka thian pa lam chu ka en nga la alo hlo men kher mai akal liam nuwa chuan ka thian pa chu man mo taka in tranin chak taka khalin kholam chu kan panzuya kan accident lo kha kan van nei kherasin kan roi po chu are evek theyani khuwa kan thlen nuwa chuan tlemin thla chu alo muang ve deuh ta boka ka thian pa chuan nichina trap thom lo chua kha kong thlang lam ken lai khan tuimoni hian ka keron man thut maya kong thlang lama khan min nuk thla
นิมเวลาคานอินมันเบตุมินกับพารุไอมายะกะเหลาตักเจตันเนมินปตุลาโจอัจกินอามาละกะมุทัยเดอร์สีโลทุยวักเหลามินนูทักนัวคานมินทาเกยโปกะดิงชัวกะหอยกัวละกะเปียเดวลุกะคานเองมรัวงามเลียนเดวไม่ให้กะมัวจูทิลจูเองนี่กะเชโลมาเซมินเอนกุรนี่เฮียนกะเชียอรอนจะจวลินมิรอนกอกนี่ไม่อินกะเชียมันโมตะกินกะรอนหายชาวะโหกะรอนรตานี่ค่ะไม่เชียกันหัวโปค่ะมิชิงันนี่กะริงเหลาชิมตีนาทิลตนจุมินศิละขัดจินขัดโจรำหน่วยเล็กขบวนสปอตกันซิมจียังเคราสินอินช่างกันเวงฮีเวงมัวลำนี้อินอามาจวนกันเวงอาฮิยันจุจวรปักหัดอมชีนะปิกิมีกันติไม่เจละฟันูปักหัดเนียนาวปังเตกันนิลาอินปัสสลเนียมาเซตเลมากันโลโรลทารเวจินจังอินอาฟันูจูอารุนุทโฮยาอันเนจวนอันโคสเลเริงะอันนี้ฮีอินตบลำปังนี้อินกงกัวละวางินอันเชนเตนจังปนอันนี้ฮีอามูไม่เทลวะอันนี้ก็จะจังหันเทียร์ชาวฮิจวนอาฟันเมลนัดเริงอันนี้จูวรินตีตะกะอันนี้จูเมนเชมริกูบกเนนอลุมเทียมมาอันนูฟ้าโปฮีอันรวยเวเดวเริงเซลจุดยังอาชวนจานจะมาจุดลานนัสตาเริงจูปิกิมิตนูฟ้าจวนอันตินเหลาชาวเซละอาดัมซัมเหลาปวดทาเทตเหลาจูปิกิมิฟันูจูหันนัดโลกปนในเอ็มเหลาวินอัทโหหาทุตาอันบูรัลจูอันนี้จุยงานมายาปิกิมิจวนอัฟันูบูรัลจูอัตัวรินอัคงไอทักตักเจ็ดมาเซจูเอโรทัตุมนะฮัลในจวงละวันนี้เมลอาฟันูที่นูทักขัดเวลกาจวนปิกิมิโปอดัมโลซุยาอันนี้โปจูอันบูรัลจุยเวเลตัมมายาจุดที่งานนูฟ้าอันบูรัลตากาจวนอันตุปาเวเดวฮิอันอันนี้จูอลัวลุมซุยากันอินรัวขัดเลมายาคมโปกันอินคมเวนัสมันเลนี่มาเซจุดที่งาช่างที่หันใส่ตัวเร่งมาอันตรงไงโลวะคุมขัดเวลาอมนัวจวนขบุยละมาอินสันชัวกะบุงรัวอมังอังจูอาเกงเวกะอินเนโรอันดิ่งเวบามทงอันนี้คุมเองมาจัดเลี้ยมเลี้ยงอันปอดจูลัวลุ่มตัวอมเหลาตีตะกะอารบโตเขรมายาจันขัดจูกัดเชียนปานินดาร์สอมปะขัดจูบอร์เวลาสปอตตัวรัชัวกินกัลนับเปเฮกเหลาเล่ปิกิมิเตอินก็ตาจวนกันสปอตาน้องนี่เวลกันอินนัวจวนพิเศษมิใส่เวลไข่เชียมตีนกะโจตาเองสอยาตีนมิเหลาโจตาโอปอนัจังะปิกิมิเตอินเวลโทมาเชียโทสวยขาที่อาชางินโอยมเหลาบากะพิเศษมิเตจูโดดสวยชาเตมายาตีนรัวจวนเอาเหลาเมลเขรไม่เล่เกยปอจวนก็อีเขรจวงเหลาวะรวันสยังตักขานพิตาร์ปุยสีเอติเหลาฮิยันพิเศษมิฮิยันโดดหันสวยไม่แต่ฮิชาเรียวมายากันตีดีปอจุกันทากะจูจุกันอินปาริงะจานปออัดไลลำโตวิวไม่จุดยังกันตีมุลมุลลายจวนปิกิมิเตอินชุงอาจวนเองมุนีฮีอัตลาริบุรมายาปิกิมิเตอินลำจุกันหอยดูนงาลมาเซเองเอเมโรอันนี้กันริงชันโลวะตีจอมเลมุลมุลินงอยลุกเตดินรัวจุกศิลาเองตีมินโจจวนลุกโซง่ายทะลุกเตที่ยัดชางินกันเบ่งกันหันโตดูนวังวงะอะไรวักละว่าจวนปิกิมิเตอินละมาจังะพุนเซบทอมกันเสตังงานอิเชเวมที่จอดินรัวโปจวนลูจูอลบุงมุดไม่พุนทอมจูไม่เชวนิงอินกันเสบกอินลำจูกันหันหอยวังวงะมีอันตมันยังะกันวลุชินโดนามีที่มินจอดินตมนาจีนิเตอุโลอัจฉิมานิไม่ตีนกะเหลาช้างะปิกิมิเตอินลำจูกันเทียร์ดูนเรื่องไม่พุนทอมโปจูอลาอมเรงะทอมโปอดีมคบไม่อันต้มเชียงลุตกกันอมเสียอันรอนช่วงงำละวันยังติเตอิพอกังตีนระวัจูอัทาวจุยตังงาละเกยโปจุนกะจุยงาละกันฟอนพอรินฟลาชไลท์จุกันโนนะ
Pikimite in kan nai ta ka chuan in chung lama tanga thom ron chuak chu ana sot hle maya in chunga chuan tuimo chu atlan kol ni mai hian ka hria a thom rang chuan chu tiang chu ang berani meichia mangang taka phun molmol thom chuan a zom zat maya a soi takero a hriat theilowa omze nei lawa riat nok nok hiang ka ti ber mai arawa chuan kongka chu hontumin sakati kher maya rei baklawa chuan a hong ri tuar maya thom chu a re ngal thiap mai in chung lam chu en kualin phezeu po mo turing ma aum lowa pikimite in hi te fel tak ni in an tu pain bungrua lak chuachina phei kha chuan alang tlang vek hi niwa mi tuemo lo omzong ni se mo lo ngai na om lo hrim bok tukbera tanga zuan chua po mi pa ngai tan chuan ti chi ni lowa pikimite kom thlang hi ko pang sang takani to moya makti taka in chung chu en kualin arwa chu han pen lu mai tuma a pen lu chi chu in chu ari ngal thot mai arwa chu potletin lu chu achimang tin pona tang chuan in chung chu kan thli ringot ama kan ti thu chu in ril ton molin kan thot na lampanin kan let sana kan thot vel ma chuan amang tho khan phun thom ron chuak lein pikimite in lam chu kan hoidu na in nial thom ni om takhi aron chuak zui zat mai bok trap thom ni om takin aron zom zat boka ba fia le chu khoilama ani ringot to kan bung roken ho chu khomin man mo takin kan ho san ta dai mai ni atuk lama chuan uruati te in lama kan lenga thukhu tak chungin pisiami thil soivel te chu kan soi chuaka kan bei seru kang nge in uruati chuan aron soi bela midang point thoman hrethin thu chu aron soi bela makati thuwa soi luama kan thil to ne ro kha chu kan la soi chuak lem lowani an thi nu kum tam tak aliam tak nuwa thom aron om ve chu mai chu pikimite thla kha an chol hadam theilo nge nianga ram huai thil ti ni zo kang pikimite in lam kha mi ten an kal polo lam tak ani hrimma soi zui po a hlo reilu tuk lo thung zin kong ha thak trum khat ka zin chuak chu ka thian pa accident thu le angai tu om view thu miron rila wangin ka bai ka zan ho mai chu ka tuma kani ta chuan zana chuan ngai to ina do ne mai nak tu singa ma taka hojok mai ro anti po chuan ho nge ka du thu ni alin ka ngai tu om lo thu ka soya ho tur chung ka in siam mol mula kani te khuwa changa kan khuwa hi hlave takania kongero athaviau thung ka thian pa chan chin ron ril hian zan ri kan nei kham towa in siam ngal zung in dar sarile minisom thuma kani te na tang chuan kan kholam panin kan khal chuaka ka thian pa chu ka ngai toin min boral san mayang ti chu ka hlau khop mai ka ngai tu poka ka speed po tle mati sang dovin ka man mo kher maya zandar son pani vela chuan kongchan ve ai thoi ma ka tlan towa ka tluan chuan jinglam ta ni vela chuan ka thlen thei mai ka in ringa thingpui dor lo lain honga chuan ka chola in nei puarin rei vak lo ka chol hadam nuwa chuan ka tlan chuak le ta nga la amang vutero in kaman mo to te chiam lowa tlung takatlan zelin kongkwal kahan koi chia kong sira ka thian pa lo ding chu kahan muta thut mai ni chu ka bike po chu athi thut maya ka headlight po chu athim zui mak mai ka bike chu tinun mai ka tuma anung thei ta reng lo khatinga ka bike ka thi thu da wang khan kami mu kha ka thian pa ni nge in she mai la ka chian man bik lo wani voi ni voi thum vel ka bike tinun tuma ka be nuwa chuan ka bike po chu aron nung vele lo maya chu tianga han thi thut chu makkan tiang reng hle mai ka thian pa ka mu na lam kha ka nen wata tu mai ro ka mu hau lo wa ngai thawak lovin ka mit waya poluin ngai ngam zan lo chunga tlan zelin side class atanga ka nen nak chuan ka thian pa chuan ka hnung lama chuan a ke atlan chung chuan miron ti ka muwa ke po ka ding ngal chop mai ka thian a chu a minga kovin ka le hoi wata
มาเซโตมะโหตุรานมโลที่ลมดานให้อดิกโดนโลตกไม่ติริลรุเนวนวิงกัดเฉียนป้าจวนมินกัลสันตานิจุกริงเห็ดมิอมัยทานจมเลงาลินกัสปีดโปอัจักเลตวิอมายกงโกยกันตานเลจุกัดเฉียนป้างี้ไม่จวนที่เซนกายหน่วงจงจวนมิโลพาระจุดตาจวนกับใบกัดที่โตโลบกะกับมุจียงเขรไม่เลกัดเฉียนป้ามานิเซกัดดิ่งงามโลวะไอจักมาโจกัดลานินกัดลาวเขรไม่เลกงโกยดังกัดแห่งเพลเจจูอ่างยังบกินกัดเฉียนป้าจะมิโลพาร์เลียทินริมเมลจูอปุเล็กเล็กโตนี่เฮตาฮิจวันมาเซกัดดิ่งงามจวงโลกัดลานเปเลฟัวมายากัดทิลตอนจูกัดดูโลตักเจตันนี่กับใบกลาจูทิลริตักพูร์ในยังไม่อินอรุณจักโลทุดมายานัมเบอร์2 in เกนปดกัลเวชามนิตาเบเรกังงเวลเตจูอรุณจะเลเมร์ทีนะมาเซกัเลหอยงำโตโลวะกังงเลนุงจางเวลอาจัดเมร์ทินตากาจวนเชตักจูอินไซด์กลาสจูกันบีเดกะกัลาอังเงอินกัดเฉียนป้าจวนกันดาระจังโลตากินมินโนนุยโชไม่นิจูอามายเวลจูอาศัยเดบัมมายาอันดุกเดจูรไม่บกมันนำจูหอยเลงาลวัตินกัลาตักเจตโตนี่คงอินเฉียนป้าเฮตียงฮิจมินติบวยโลเตนังมาวางินาจานินกรอนโหนีฮีตีนกริลรูจวนกระจงใจสิงหานมุลไม่บกกระเฉียนป้าเนี่ยจนทุยตักจุกันินพูระโทไม่หมดมินติบวยอังจงจนอมชันโลมาเซจุดงัดลากับพูดตีเชียริงวัดโปจูเกยมีหัวเซนวักโลตันจวนเชียนเตมานิเซเหลาอมตักนี่กันินพูดเร่งตากจวนกระเฉียนป้าจวนอามาโอนิฮาโลทุ่มเชรช่วยไม่เฮียนอัลไงนัดไม่จูอาหันสบุลเลยเพยจูกระจิมซุงซึ่งเทเหลาตักนี่เทเซนิคัวเชลวัดฮัลตกไม่จูกระจักเบรโตนี่กระดิ่งงำโตเดร์บกสีโลเรบักโลนัวจวนกระเฉียนป้าทมจูอะไรมักมายากระใบโปจูอรันจักทะเลวิวโตเรตักจุงไซด์กลาสจูกันบีเลเดกะกระเฉียนป้าจูกะโลพูดตาฮาวโลไม่กันนุงลกกงสีราจวนดิ่งเมลปางไงตักปูเฮียนมิโลทีเร่งนี่ไม่เฮียนกับหัวมาเซกันลาวลักโลโตละตากัสปีจูอปินมันโมตักินกันขลัมปันจวนกัดลานตาเซล่าจิงลำดาทุ่งเวลากันขัวจุกัดเฮงะการินังเงินกัดเชียนป้าจวนดาร์ขัดเวลาขานมิโลโบรัลสันฮีโลนี่การินรูกซานิมาเซจุดยังอ่ะอันโบรัลทูเชียงตะกะกระเชียตากาจวนการิลรูปอันเวขบไม่มาเซกัดทิลตนเตวังขานกัดเชียนป้าจุกัดลาวเดือดโตไม่อารวงปกกิลเวมุมัลตลวานี่กันเรียนนัดทามค่ะอินทีลิมปาโฟมินกันเชียนเฮาจวนอริยกะสังหามันกันโรตากันพูดลางลมเขรไม่อตุกลมาจวนลุยลำปันินจันขัดเรียกบุฟไฟเลยจงเมตเลมาจงเนนฮาริตลุตุกลวินได้นโมปายินกันชัวกะจนนูเฮระลุยจุกันเทงขาสังหตำนั้นยกันรินลำปันจวนลุยดุงจุกันโจขาเจ้าเตจวนอเดปาเจละจุดที่ป่าโปจนกันมันเวนุลไม่กันตุ่มรำกันเถนนัวจวนสังหาเลมาจงกันมันเปละกันฉักละมาทำลุยเวโตตะกาจวนจะฝากตัวรินกันชาวะกันสังหามันเทนขัดจุกันชูมาโจโปกันเอเนมเคราสินโจกันฝากจนัวจวนลุยจูโจทากเจละกันเห็นตบนัจินจังะสังหาจูเดชาวกันตุมานีเรียนตัวมุนดังหันจนเลไอจวนตีนทามาจวนกันบุงรตำจกจุกันดาลุยดงจุกันโจทัดเจละขวดหิมนัวจวนกันกัลทุยตัวปกตินโจเตจวนอเดบมาสเบระเกินสังหาโลลางเปียงจุเลนสัวกันเสียมจวนกะเหลาสัวเงาทุ่งสังหาจุกันเรียนไอได้ตามินกันผูดลางลมเขรมายานักินเดว่าจวนโจเตจุปุยนัทหากะกันริเจลจูลไม่กันอินงานตัวทามกันเห็นชาวเลมจวนจันดาร์กัวอาริทัวโตนี่ทามกันหันลูจิจูกันบุงรัวจูอาลวินเทดาร์นุยมายกันถิ่นจูอารินลางลมเขรไม่
atu chunge mani aba in fiam na chi lo ve tinang nangin atitu chu hriata hankam khatla kan chak tlang hlom khop maya kan bungrua chu da fel sok sokin kan ril chu atran tlang to bok nen puya chuan cho chu alo chuang ve me ka chobil pa chuan sanga rem na turang ang te chu kan siam zui mol mol boka cho min fel nuwa chuan cho ei tura in bua sai sang sangin kan sangha me ban zanria ta na kan hisab chu kan honga alo hing vek chu ni in aril tram to nen ain mi lo kherasin sangha chu kan chhun chop le zung zunga cho kan ei fel me chuan atlai to kheram mai pona kan mai pui che a chuan thuin kan sangha te chu kan re pa kan ti pa mol mol bok chuta kan thlang deuh fe luya tang chuan aron kugra iraya ke ni la a thoveng chi ti taka kokin kan lo chhon ve chat mai bok voi ni vel chu aron kuk lein kan lo chhon ve zel boka chuta relo te kuk thom chu aria kan chhak luka chuan aron kuk tamai amak kan ti tlang hlom le maya zote chuan chhon le ngata kuk thom chu are le dayang loya lui chak ve a chung kuk thom chu aron ri chuak le a zote chuan chhon le a chhon to lo turin puane chuan kan lo tia a howe maya haram kan ba kan ni bik lowang zote la chuan alo ti samhet mai boxi thom te chu ngai thave ta che ain son chak em chu puyana ti chuan o a thian te nei chhon ani mai lom alo ti sam le et maya thom chu are le wanga are vak lawa chuan kan chak thlang le sia lok loka te chuan anon kuk ta chu mai le chuta za chuan tuama chuan chhon ngam to lovin kan ngai thla thap maya kuk thom lo chhona lama piang chu kan hoi ngal thap zela tunge tin puya chu aw thata chhon tuero kan nei chuang lo puya chuan a chem pui humin tunge ni miron ti buai to su tin a chem pui a huma anding chuaka thom chu are thiap mai ke point ka chem pui chu humin kain ro savia zote ro a hlo mel to tak zetani chutianga kain ro sakta ka chuan thom chu re thiap maya kan ngai chan wang nu puwa eng thom ma om tak si lawa chuan kan sangare chu kan chhun zum le a are wak lo kan rep le nuwa chumu turin thlam chunga kan lu ta zana tlai to in kan chaw ve de boka re lo te a chuan kan mu hil swing nga la kamu hil lai chu puya chu miran soi hara zote lam chu min ko mu wata zote chu thlam si ra chu lo thuwa alo nui tho mai ni chu amit meng te chu a vek ni mai hian ka hria a ming chuan kan han ko wa anui vur ringot a chil thi te chu atlabu abu maya zote chu ama ani meu to lovin ka hria puyanen chuan minen ton zak maya trong tum ni om tak hian han phun thin ma se a trong chuak theilo nge ari bor zel ringot chutianga ti ngai na hrelo taka zote kan thil lai chuan thlam pon lama tang chuan insum taka trap tho maron ri chuaka zote chuan hlo mel takin hoi kual vul mai milo hroyan tum ka du mi alwanio tia trap porin relo te a ar nui le ang warang loya zote chu atal phuta tlan chhuwa tuma puya chuna ke alo man lova zote po thal tok mai kan bo bet nga na a chak kherasin kan pani po chuan kan bo bet zolo lam mani aw roi chungin zote chu atal buan maya achang le lau thong takin min puiru tina trapa achang le zaem emanui warin athola chu arina chem mai le ngal tor chu a har tak zet to ni puya thin thok chuan lo chelte tina tho loka achem pui chuin tunge moi nia kan thian paran ti boile ingam chung rein la te in ro sa in thlam bulbel nim lo ting te chu awai pa puata chuti lai jong chuan zote chu kan thayang to kalo man betin keila chuan kan ne lo lam mani zote chuan min le thalin min bo beta achil thri te chu ka maya ron fara ka wak ngal tuar mai puya chu ko watin chutinga zote an min bo beta ron mu chuan meron pui ngal wata engtin mo zote chu kan chel bet le thei sha mani chutianga kanin chai boi lai chuan thlam phona ma chuan
min deu so ni om tak hian an lo nui uara puya thin chuan a tur le ta lo in ngam chuan thom chau nei lo khan roin lam ta chau tin zo te chil chung chuan a au thata arum ngat mai tong trai ro puya te chuan ka thiamang tokin ka tong trai mol maya puya po chu ring ta ka tong trai zo te chu ran ti boi to lo turin aram hoi ho chu thu pe in a au that maya rei ngial kan tong trai nuwa chuan pon nama thom chu re tiala zo te po zo ye veka tui taka mu hi lang mai hi ni to kan tong trai zo nuwa chuan thom chu re thiap maya zo te po engma thleng lawang mai na mu nar suk mai puya ne ro thom le thil thleng ngai chang le zo te veng pa fomin kan tlai war ta thak mai ni khuwa lo wara zo te chuan zan lama thil thleng a hrelawani nge yang pa ngai taka thowin a zengai chhuina rile buan to mai chutiang te ni ta ka chuan zan lama thil thleng ta chu kan hril kher lowa chaw kan neya kan bung ruate akin sanga tle ma zong kan mana kan hotlang ta nga lani kan nu thla in min tlo kan nu te khuwa hi kan kho theno mai niin kan khuwa hi kem som velak in hlat kan nia thati lama khan anu chu adam lo thum ran rila keini po kan va phei vea kar khazet kanum pui nu a chuan ziom lampan thretin chutianga ziom lama panta ka chuan fate school kalngai mai ba ka nalama control ve boknen ho mai kan ril ru ka chung te bula ho mai kan du thu kan sei po chuan mi lo hrethiam khop mai chanchin po ain ril zel thelom hei inu po athat to em hi tiamin thlain kan ho zui ta ni kan ho nu apo chuan chanchin kanin ril zela ma son ve deu wa chuan ngai tu om lu tu ka kan da to bik lova kan ho tanga ka ni na ni lai za ni tain ka ria dar som vela kan muwa kan nu chu amu hil do ni keipo kamu hil trep to a tuemoin kan kongka ran soi bura wang chuan kan har zuk maya ato chuni mo tia phun nu chungin ka thau chua ka kongka chu ka bahong ta ma se heta hian to ma ka ba mulowa tlangwal hoklakin miron fiamani karinga kangei ril ru khop mai kongkhar chu kharin ru ma chuan ka lut lea tunge tin kan nu chon milo zo de ba renga tlangwal miron fiamani yang tia chawing mutle mai ka tuma angai te pokin kongka chu aron soi le ta thom chua tumna po ka nei lem lo karinang nge in thom po re lo te a chunga re ve le maya ma se are re lo kanu puinu onge mai chuan boi tin kongka chu aron khik takar mai le kanu chu ai nem kang wata ishriam tin min zo ta angayang bok chuan boi in mu to mi tiaron khik le karin chuta zong hriat lo der thei anita hau lo mai kan nu chuan thawang iwa ente ang tin thau chuwa ka anlon jin phemoni le ngatinge mron shil ma sak lo le atinang nang mai kan thau chuwa ka kongka chu kan wa honga ma se tu ma kan wa mulo kholai te chu en kualin kan han ko thin ma se chang tu kan nei lowa kanin bia ka piangin a chanchin a thalama min chhana wangin thitura kanna da lo hrimani makti taka in chunga kan lu le nuwa chuan kan fanu po ni zirlai mek churan chuwa ka khoya nge a pi kha timran zo chut mai bangbo taka kan mel kar lai chuan nichin loka alo chuwa kha inlo mulo mi kan fanu chuna ti ta heu mai le chuta za zong kan nu chu amang ang tranta anu chu angai tuan le ti amela po chuna lang theya chuti lai chuan phone call kan donga kan nu chu a thalo zuala aboral thum ran sil tamai kan nu chu in sun ngal fai in ka thiamang to ka nemin kan in siam zui ngal mola an kholam pan chuan kan chung kwa chuan azana zan chuan kan phei le ta ni